ole zanina chuan ni zana kan Thawnthu chiar hei hi kan Thawnthu Táwpna ti Ṭhen ni na kha ron chiar zom le don ani ka channel min lo hlut saka min lo view sak thin tu te chunga ama sign lom thu ka soi ni Thawnthu hi ka chiar na la rai vak lawa chiar sual le ngei thak nom lo engemaw ba deuh nuai a awm chuan min hrilh hre lo ula comment na te khanin min lo soi sak thin turin kan ngen cheu ani e hei kan Thawnthu Táwpna Ṭhen ni na in kan thlen chuan zing lama ka chhuah dawna ka mutpu ka lo thleh that hlau awangin a fel ti ka hlawh ve a kan in te lutuk le hlui lutuk to chu a han en kual vela a han kal kual vel pa chuan in chu a su deuh dul dul mai bawk mark awa han che em a zun na chuaka bathroom lu atum kan in hnuaia pitar a lo awm awa han zia lo em tui in a du tui thiang hlim ka lo dah that a zo tawh si fridge kan nei bawk si lo dorami a han lei ringot mark awa han che le zel em khural theilang chuan ka khural chem mayang ti kha ka ring ani dora tanga lo kir hnuah chuan kan hmun phia chu la khum hnuai le thut thleng hnuai chu a han hol vela meizel bung le awa phlir mai a han hol chuak ngal panga ni zana mikian azuk zo lo secret bung la chu ala sei thasi tlungpui hian ka mai zulai a hmu ka phal ngai lowa mai ka zu ti reng ala shelo meizel bung chu ron la chuaka ka hma chuan ron khai chawa hei tu zu nge le lungni lo mel takin mi a han mel kal maya ka mel ngam reng lo ka nui suka fiam thu ka thaw lo ania nui zat na chi po ni lo ka thian pa zu ka nia ni zana mi azu zo pei lawa ka oi mi lo izu ve chiang mai thuruk nei ka du lo nang poin nei suang che thibru tak mai hian min halmel vela adu om dan khatuna hian ka soi fia thiam lo chutia min ti ta ka chuan onia tluangte ka zu ve thina lom ma se kha kha chu ka zuk na ni lo nia ka ti tak tak ngei tura min du chuan ka ngai mayang o voina tang ni ngai ngal turani I ngai lo voi chuni chak lawang an ti chum maka kai chuan yes miss o boss ka ngai ngalang ka han nui tlon vela ani chuan mi po amel thadu to lova alung oilo dervel mel kha mu awan nuam em khamini atang khan ani chu ka boss ani tana class a po boss ti hlira ka kau angaya ma se nuam ka ti ani ka boss chu mel tha em a apianal em a afel em bok ma se ka bial nu alani tat lo hian ka lo mala tikim theilo ka Thawnthu zia a achang tu nu le achang tu pa po an lei ngai zong lova eng tin nge ka in ngai zon ti rang le in ngai zong ang mai nan khosa anin ko ma an thuru kanin shila nula le tlangwal dang laka thik na thin lung an puwa ma se thian angin an lein en reng tho eng tika nge ka du em thui ka shilang le tlai khat chu a hne na ka Thawnthu zia tur ngai tua ka thut reng lai hian kong khar chu tuai mo hian a ron ki ka kawa hong chu tluang pui lo ni reng mai ani sen sena ka ba na vona min kai chuak ta ringot mai a scooty nen chuan new capital lam chu kan panta a eng tak chu min ti pui le don ni mo mun theng thunuam tak maya hian kan dinga ni atlak don to awangin a sen no suk maya cliffy ma thole heu thin bok nen awa han nuam em nilam hoi chuan awdinga abana phara asam sai moi tak mai chu thli chu na chem leng senga nom ti mel tak mai hian in ching siara awa han du om em kan din na thlang dewa chuan thut thleng do hi oma chuta chuan kan thudun ta a kai chuan enge ni boss heta hian kan kala anuam chu ka tiluduk ma se man thlak e ani chuan Stephen kalam churun hoya in la boss tak mai hian a handak deuwa minkisro te thut chuan kawahan hrethiam loin mak kawahan ti em ma se kan omdun dana tang chuan kadua min du bok te ka hrechiang hle thung si
cái chuan mặc tị mel tak mei hian ka mel ko ka eng tin mo lal tlong pui iti mak e tuma ka kis ngai lo ka thiam bok khek lo ani chuan i boss in min fob ro ati chuan fob mei ro ati tak mel tan rio maya za zela zoi te hian ka wachuk kewa awa ho ve ti pa chuan chiang fashion hian min on fob ta choi maya rui anei nge mi tu emoin an lo bol zok niang le rui nei om melina lang si lo chu ba ka ani ang mi fel tuk zu chu soi lo beer tak ngel po ala in chin lo ni sia min fo zo chuan nung lama hoi ta ngal de ya azak le nu no ta ani ber mai kai chuan tunge bol chia I thian te nem ni ni kur kur pa hian ka han soya noi lam mel chung hian zoi muang in a ron in hera min du ve lo em ni ka du lu tuk chia amit meng chu ka en renga in thlashung hle ti a hriat thei aruk tak chuan ka nui aza em ema chuti rol chuan ka hlim nain atonga sang hle bok ma se kalan chho tir du mi lo kanin ngai zong theyang em maron tile kalangoi tarenga thian me tang ka du lo che ka bial pa ni la ka du ni min du ve lo chuan chiang dewin soyang che chuan khatiang thil ka ti khapoi ka til tuk a khabea chuan zoi muang hian ka zuk doma ka fo vele taringot rei to ka fo nuwa chuan boss ka du che ni mai lo ka mangai che ni ka ti ta chutia ka chan nuwa hlimmel tuka tha kha tu nuwa hian tu mela ma kala pule lo ka kaukia chuan alu ron ngata ni tatu lam chu kan hoya kan thon thu zia achang tu nu le achang tu pa nge mai kha tuna chuan an lawin ngai zong tak tak ta ni tatur sen re mai chuan amit chu de ta ser sera avun no chek mai chu de eng set mai bok awa han du chung chuang em chutia kanin ngai zon nuwa chuan ka thon thu zia po tle min ka han her dang lama achang tu nu le achang tu pa ai ngai zong to a an ma huna anom dan tur ngai to in an zir la ya thatakin an rel ru an pe a alin mangai na azwal zela in kop om tak an lo in kop ani ber mai kanin ngai zon nuwa chuan kan thon thu zia chu country na kan share to ngai lawa class ban vele kan ina ka share sak ta thina achang tu nu in lak boss zele boss in dc a engma ani si lo zia thu ka zia lai chu kan share thlen chuan alung oi lo lutuk chu min mel thip em maya adu lo thu a soi zo a boss chuan a kit ne na thu a penga a thon thu a po boss chu thil ti thei tak ani turani ti a edit turin min han vo le a thon thu a po thil ti thei ber ni adu tlatani tlai khat chu achang tu nu in achang tu pa chu ka fo tira a boss thu a oi that em awangin ka han chiar zo che chuan alo soi se ngala mai chia zo kina kis ma sa theilo kha chu kat ro aron ti chhuak phong mai a thon thu a in zi adana lom iki sangai tlat a theilo ai adik lo ni chu ka kis ma sa don lo che ke chuan iki sangai hei mai zel po abel nu awai na ngai to ania ikis nge ngai ate nom lo ai ka ten lawani lo mai chia nen ti ma sangai lo kha min kis ma sa ro hei kamit ka chiang ania kha min kis ro amit chu chiang le tak taka forem tak mai hian a mui chu ron da hnaya ka kis ngam bik te lo ma se va han du omin fo vong mai ka cha ka ni ma se ka zaksi mengte khoi imen line ka lo ki sang che aron menga khoi mo ti ba chu min ku athuta min mai thu a soya kei point het zokin ka han ku a an hnung zanga chuan ka kut ka da do tak hian ka chul hliawa ka mangai thu chu ka hril ve ta boka ka u in kluang pui ne na kan chung chang hriat nuwa chuan min od ru em a chu ei lai le mut pa kan ti chang po in kan soi tam ber ni thin nia tlong te chu chelo em a adu om na chu te chho thei chi rual ani lo ka phu lo em na chung hian van nei ka in ti le thung si ole chen ni na chu alo zo le ta na tu zana chen thum na karon da lenga chu chen top na ber ani to ang